na hian thil thadeu pakhat kalo ti dona chu in lo thlir don ne o hei tuna hianin rati tur chu hei hasia ania chuanin hei hi baking soda ania chuan hei hi lembu ania chuan hei hi sorna tur ania chuanin hei hi chini ania chu thil kan lo siam don ani chuanin hei hi athangi nanon da chuanin enge an re katia baga imi ka siam tumber na chan chu keima hian a oma chu tak chu enge hei fia kalo tum don ani chuan hei hasia hi hei muanga telek te hi impolang chu tuna hian kan lo tiang enge chan ti chuanin helai kamit hnuai le kamit tlang ve hem vun chawr a oma kami vun chawr kha enge hei engtinge kan tiang atibung kan ti mai ang chu emi hnui tangkhanin ape a eya ti chuanin kami vun chawr kha hei enge hei atla ni chu mo chawangin tuna hianin kalo fia don ani chu enge hei athad ani chuanin tia vun chawr te pawh kha in lo ve mai theia chawangin kalo fia don ani chuanin lembu tui pawh hi tamangai a sorna chu ka hmang lawang fian te khat angaia chuwang khanin ti hian ka sawranga a tawk mai ang ka reng ole hei mi fian te khat ania baking soda hi hei mi fian te khat tho aniang hei muanga tok mai ang tam ngai lo chuan khania chini hi himi bak ani veang kha muanga hei ani mai a kanin kam mi kang chian kan chokanga hei tamangai lo tamangai me lo tikan hei kan zawa chuanin enge hei kein hnui don ani kein hnuyanga hei lai hianin hei a trewa chawangin kalawin hnuyanga ti chuanin a that lo chu kalo fia le don ani kan telang leang ase tuna yang kein hnui phatang ole hei nia hei alo tha ve deuh chu ni hei entirnan hei kami vun chawr tan khania enge hei in hnuyanga chuanin
dar ka cham minute som thum in nga ganga minute som thum in nga ganga ti chuanin in not fa yang chuanin tlema a chor lian deuh ani chuanin hei khol la hi muanga tian khol la hi im velanga te hian te hian in suyanga chuan khol la tang khanin tiang in rek pop anga chuanin abung don ani hei helai hian keima hi a oma helai pakhat a oma chuan helai hian a oma chuan helai a sir le sira hian a oma hei tuna chuanin chute em a han mu tur chuan a to lo ani hei ama anga lian dewa mu tur ang kha chu a to lo ani tuna keima chuanin hei a sin lut to ka sin te nia chuwangin chute em a han mu tur em a lawa ma se ei azia ve deun ka hria chuan hei intirnan ti ati dan tur chu lian deuh kha chu ti han eng lo khan a ol sama ke ero hi chu sin te ni wangin thilhar za deuh nia ka lo ti chin don ani mai ka phi lokang ole ni hin lo tianga chini kha chu impal lo pan poilo chini kha chu enge ti chuan ati bana midate alu afar lawa chawang khanin a tha ati bana a tha ma se mit lama a lo ani chuan a poilo taksa ka tiang lam pang hei ngong ti te lai bol ve a chuanin pol po khana a tha thawa impol lo pon a poilo hei te hianin kan huya chuan ka nga ga chuanin ka ru faya ti chuanin hei atla te polo ve thawa a sin lu to chuwang lang thai lowa chuwangin tlema abul deuh kha hei khol la hianin khol la hi ti hianin ka suya chuanin ti hianin ka suya chuanin ka sui nuwa khanin ti hianin hei ka sui na eng lo khanin emi ka vun eng lo tak
ti hian in suianga chuan in phi thlameiang in phianga tikhania bungang hei tuna hian keima po hi ei kamitlang ate oma tun cho to lo mo ti hian ka suia chuan ka phi thla ka phi chia khana bunga tuna chuan to lo wa ma se ka chi rei lo wa minute som thum chong ha nge turan ya maro cho kai mo dewa wangin ka ngak rei lo wa cho wangan ya se atha ti du ten lo omani chuan lo ti chin ve ro chuan emi tan chau ni lo in hei ar ngeng te mo la ya bal te ar ngeng katianga hei mai bal ti ve te katiang ti finance pona thalu tok lai boy ver katia hei ro 5 ve na sa a that na chin ni na omani ole khati jong kan ro se in lo hlok pui ve ngeang ati du chuan lo ti chenu la nge nge thalo ti kha in lo fia ve don nya ma se ke ma chuanin tha ka ti hei to lo hei bo to lo ma se chini kha chu impol lo pom poi lo baking soda le Colgate hsiai le lembu ania kan lo me kanga no ti ve don nya chini ero kha chu ngai than lem lo ni in zawain clear tu te bye bye ve go le thil dang kan lang le don nya